Thian thu thiang him lo ngai thang u ro rel tu te bung som pariat na mi kale dan ho chung lai chuan Israel rama lal an om lova tin chung lai chuan dan chi te chuan ramlua tur an zunga chuti lai po chuan Israel chi te zinga ramlua tur an na changve si lova tin dana tha te chuan an nam pum pui zinga mi pasal tha panga zora le Estaol khwa changin ram va en thlatur le vathi thlai turin an tira an hna chuan vakalta ula ram chu vathi thlai te u an ti a ti chuan Ephraim tlang la rama mika in chu an vathlenga chuta chuan an riak ta a mika in kyanga an om lai chuan levi chi tlangwal o chu an han sia a chulam chu an vapana a hnena tui nge heta hian shwai che he muna hian enge mo iti le engtin nge heta hian I khosak an ti a tin ani chuan an hnena mika hian heti hian min lo siam ta a mi roya apui thiama hian ka omani ati a tin an ni chuan a hnena kan kalna tura hian kan hmui ngil don nge don lo ti kan sha theinan pathian min ron sak tiang che an ti a tin pui thiam chuan an hnena thlamuang takin kal to u in kalna tur chu lalpa in a shat pui zela che u ati a chuti chuan mi panga te chu an chuak ta a lais khwa a an valuta chutami te chu zidon mi te ang boka ralmuang takle thlamuang taka an om hle hle zia an va muwa chu mi rama chuan engma a han ti che thei tura thu nei tu lem chuang tu ma an om lova zidon ho te nen la an in hlata in man na reng an nei si lova tin zora le Estaol khwa an unaw te nen lama chuan an hota a tin an unaw te chuan an hnena engtin nge ni le an ti a tin an ni chuan thoro u khai I han be ang u ram chu kan han muta nge maya ngai te u achale ania in chi chang na nge chu mi rama han lua tur chuan muang su khai in han kal chuan ra muang om mi te an ania in han mu ang ni ramla chu azau si a pathian in a pito cheu ania lea thil oma zong engma tlak cham tur hau lo na mun ania an ti a tin zora le Estaol khwa chang chuan dan nam te chu in do na thuam in belin mi zaruk an chuak ta a tin an han chowa Judai ram Kiryat Jearim khwa a mun an han khwara chu wangin chu mi mun chu tun thlengin mahane dan an lo ti ta a ani ngai te Kiryat Jearim tlang lama omani a chuta chang chuan Ephraim tlang ram laman pana mika in chu an han thlenga chuti chuan lais ram en thlatura mi panga chuak te chuan an changa an unaw te hnena chuan heng ina te hian effort te milem siam chop te milem chhun chop te a ti in sha em chuti chuan engtin nge in ti don ngai twar u an ti a tin chutata chu an penga levi chi tlangwal omna mika in nge chu an vathlenga a chungchang thu an zota tin dana tha mi zaruk in dona thuam in bel te chu kulkong kabula an dinga tin mi panga ram en thlatu te chu an han chowa an han luta milem siam chop te effort te milem chhun chop te chu an la a tin puithiam chu mi zaruk in dona thuam in bel te zinga kulkong kabula chuan ading ve a tin chung te chu mika ina an han lua milem siam chop te effort te milem chhun chop te an han lak chuan puithiam chuan an hnena enge moin ti chu le ati a
tin an ni chuan ngoi ro ikutin I mui kha hupla kan hne na local vela kan pa a le puithiam a lo omro itan hian chung khat chau puithiam a om nge chazok Israel zinga chikhat le nam khat puithiam a om an dia tin puithiam ril ru chu alom ta le maya ti chuan effort te milim siam chup te chu ala a mi pui ho zinga chuan tel ve ta a chu ti chuan an kal chuak ta a an fanau te ran te bungrua te chu an ma chom zela mika ina tanga thui fe an han kal chua nu chuan mika chen om te chu an in pun khoma dana thla te ho chu an va phata a tin dana thla te ho chu an han awa tin an ni chu an lo le hoya mika hne na chuan engi ti nge ni le mi khati zo zai ron kal pui mai an ti a tin ani chuan kapathian siam tile puithiam chu inkal puya inkal ta dai maya enge nei ka nei tak ni eng ti a engi ti nge ni le miti mai nge inni chule ati a tin dana thla te ho chuan an he na kan zinga hian chong mai su khai chuti lo zong mithin chekut itwar mayanga ichung te nen hian in nun in chan mai tur nia an ti a ti chuan dana thla te ho chu an kal ta a tin mika chuan beingam rual ni tin mika chuan beingam rual ni in ashe si lova a in lama a hole ta a tin mika thil siam le a puithiam nei chu an kal pui ta a lais khwa ramuang om hle te nen chu an han thlenga khandain nan han thata tin khwa chu an hal ta a zidon na changa alat ema wangin a han chan chuak tu turla tu ma an om si lova tu te nen ma in man na reng an nei an lo nei lo boka bet ri hop bul ruama omani tin khwa chu an din le a chuta chuan an om ta a tin a kominga chuan Israel fa an thla tu dana choin dana an wa a ama iro chu atira chuan chu khwa chu lais an ti china ni tin dana thla ti chu milim siam chop chu an ma ni tan an lo din ta a tin mosia fa gersuma fa pa Jonathan ale a fa pa te chu ramlam mi in an lak ma lo chuan dan chi te puithiam an om ta a chu ti chuan mikap siam milim siam chop chu silo khwa pathianin a chung zong chu an din ta Rorel tu te bung som pakwana levia mi pakhat le a meinu tin heti hi ni a chung laia Israel ramalal an om lo lai chuan levi chi mi pakhat hi Ephraim tlang ram top lama a oma Bethlehem Judai ramami meya aneya tin a mei chuan a uire sana ti chuan Bethlehem Judai rama apa ne na atlan sana chuta chuan thali zeta oma tin a pasal chu athova a chia lo le sabing tung pani shwain tlang taka va thlema lung oi shwai hole tumin na va zuya tin ani chuan apa ina chuan alo shwai luta tin nulapa chuan amu chuan alo lom hle maya tin apu nulapa chuan nena durin alo chela anena chuan ni thuma oma ti chuan an in tanga chuta chuan athlinga tin heti hi ani a ani lini chuan jing taka an thova ani chu chwa tumin a thova tin nulapa chuan amak panena chuan chang tlem tal ein I thin lung chu ti har ri la chu mi hnuwa chuan in la kalang chu mole ati a chu ti chuan an chua an pani chuan an ein an induna tin nulapa chuan chu mi hne na chuan lung oi takin riak sham ro khai I thin lung chu hlim takin om ro se ati a tin chu mi chu
chua tumin a han thova nima sela apu chuan a thlem chiama ti chuan a riak le ta a tin aninga tuk zinga aninga tuk zing taka chuan chua tumin a thova tin nulapa chuan I thinlung chu ti harri lamole tlai ni nem hun thleng tal chuan omri ro khai atia tin an pani chuan chote an edu le ta a tin chu mini chu a meinen a chialo nen chua tuma a han tho chuan apu nulapa chuan hne na ngai te hei khwa po atlai to a zan in chu riak le ri sham ro khai ngai te khwa po athim nai mai to alom heta hian riak le la I thinlung chu lim taka om theinan ti chuan nak tu zing taka I thowanga I ho mai tur lom atia nima sela chumi zan chuan ria adu talova athova achuak ta a jebus khozo na wathlenga chu Jerusalem khwa ni sabengtung pani thuamsa ashwaya a me po chu atelve a jebus khokyang an thlen chuan khwa atlai hle to a tin chialo chuan apu ne na hote he jebus ho khopuya hian ilut mayang khai iriak tiang u atia tin apu chuan a hne na Israel thla te ni silo namdang khwa a ti chuan lut love Gibea khwa lam ipan zel zo kong u atia tin a chialo ne na ho heng mun khoi zo ki mohi ipanang Gibea khwa a emo Rama khwa a emo kanriak do nya atia chuti chuan an kal le ta zela Benjamin ho Gibea khulkiang an thlen chuan nia tlata a tin Gibea khwa a riak tur chuan an lut ta a tin aluta chu khopui kholaya chuan a thua tuma thlengpe reng an omlova tin ngai te putar takhi taya chuan a fe alo honga chumi chu Ephraim tlangrama mi ani a Gibea khwa chuan ava omri lok ani chumia mi te ro chu Benjamin chi te anni tin a han hoya kholaya mi khwalpa chu a han mua tin putar chuan khoya ngei kaldon le khoya changa local nge ini atia tin ani chuan hne na Bethlehem Judai rama changa Ephraim tlang topram lama kaltum kani chuta omchu kani a Bethlehem Judai rama kawakala tuna hian lalpa ina kalkatumani tuma mithleng pe an omlawani kan sabengtung atan phei chuan bu pole rancho te zong kan neya tin keilek iboi nu le ichialo te ne na omve tlangwal tan te po hian changle waina omboka engma tlak chamzong kan nei haulove atia tin putar chuan thlamuang takin omro khai imamo zong te chu keiman gatum vekange kholaya zong riakul suang che atia chudi chuan a ina ashwai luta sabengtung te chu so ape a tin an ke te asir an sila an in ta a chutia hlimle lom takan omlai chuan ngai te chumi khwa mi belaya fapa chen khat chuan inchu anron hualvel taloma kongkhar anron chudut tuta ti in nei tupa putar hne na chuan ina lo thlengpa kha han shwai chuak ro kan lo pol ti ang an ti a tin in nei tupa chu an hne na awa chuaka an hne na chuan nilove ka unau te u chuti ema swal chuti lul su khai hemi hi kami khwalani hi hetiang thil a thlak tak zong tilove ngai te heta hian ka fanu nola le a meyan oma anni chu karon shwai chuaka nga anni chu tlom ula tha in ti anga piang in an chunga tinang cheu hemi chunga iro hi chuan chutiang thil a thlak chu tiswang cheu atia nima sela chu mi de chuan a thuan pom du lova chudi chuan mi chuan a me chu an mana an hne na chuan awa shwai chuak ta a tin anni chuan an lo pola khowar ma lo chuan zan khwa in an lo sui sa shepa tin khwa alo war vele an chhuata a chudi chuan mi chia chu
khwa alo varbe le akala aho tupa thlen in pa kong kabula chuan atlu thlopa kho en nu thlengin a tarenga tin aho tupa chu zinga chuan a han thova kongka ti chu a han honga kaltumin na bachhuaka tin ngai te a meinu chu kongkabula chuan ra ka a alo tlu zangphar der maya tin ani chuan a hna thoro ikalang a han ti a nima sela a lo chang ta ho lo maya ti chuan a sabeng tung chunga alanga tin a thova a hmun lama chuan a kalta a tin inaba thlen chuan chemte ala a mei chu fu ke hmun som le hmun nia a chan soma Israel ram zong zonga a thondara tin heti hi ni a alo mua piang chuan Israel thla te ai gupta ramata an lo chwa chin hetiang thil ti reng hi tun thleng hian alo om nga in mu ala ni ngai ho lo mai ngai to ula inron ula soite u anti a rurel tu te bung som ni na Israel ten indoan pwa cha chudi chuan Israel thla te zong chu an thok chiama thukhat vuanin dan khwa changa berseba khothlengin gili drama mi tenen mispe khwa a lalpa nena an in khom ta a tin mi zong ho tu te Israel chi te zong lampo chu pathian mi te in khom ho na a chuan an vatela sipai khandai keng mi noi li an ni a Benjamin thla te chuan Israel thla te chu mispe khwa an han choti an lo shia a tin Israel thla te chuan engtizia a hetianga swal na hi lo om nge ni mi han shil te u an ti a tin levi chi meichia an tha pasal chuan Benjamin chi te omna gebea khwa ka meinen ria tumin kan valuta tin gebea mi te chuan miron be tamaya zana in an ron hwala mi tha an tuma ka mei chu an soi sa shepa alo thita a ti chuan ka mei ruang chu kala a kachana Israel ho ram lua zonga ka thondara Israel rama hian thil ten tak le a thlak tak an lo ti ta si a nangni Israel thla te u inva hian ngai te u in ngai dan le in rim ti dan chu soi ro khai ati a ti chuan mi pui ho zong chu thukhat vuanin an tho thua pa tu ma ni puan in lama an ho lowanga tu ma ni ina an lu thek lowang gibea ho kan ti dan tur hetiang ani thum kan voranga Israel ho te chunga thil diklo tak an ti ang zela an ti a gebea muna Benjamin ho kan han be na a mi puite e tur lo hlan tu tan Israel nam zong zinga mi zakhata somzel sangkhata zazel singkhata sangzel kan thlang chua kang an ti a chudi chuan Israel mi zong chu thukhat vu chapin chu khopui beitur chuan an pungkhom ta a tin Israel nam te chuan Benjamin nam zong te hna chuan inzinga hetiang swal na lo om ta mai hi engtizia nge ni gebea khwa mi belaya fa te chu ron shwai ro u ti chuan Israel rama swal hi are theinan kan lo ti hlumange ti in mi an dira nima sela Benjamin chi te chuan an u naw Israel thla te tu soi chu an lo pom du lova tin Benjamin thla te chu Israel thla te do turin khopuya ta te an lo chuak khoma gebea khwa an lu chiama tin chu minia Benjamin thla te khopuya ta khandai kenga chuak ho chu gebea khwa mi zasari thlan chiao tiam lovin singni le sangruk anni chung zong zinga chuan veikhur zasari thlan chiao an oma an vai chuan virvoma samzai tiapo chial hleklo mi anni Benjamin ho be thu tin Israel mi te chu Benjamin mi te tiam lovin khandai keng mi chiao noi li an ni chung ho zong chu indo mi vek an ni tin Israel thla te chu an thova bethela an han chowa pathian an han rona Benjamin thla te chu tunge han be masa angle
an ti a tin lalpan zudaho han kalmasaro se ati a tichuan Israel thla te chu zinga an thova Gibea khwa chu an han hwala tin Israel mi te chu Benjamin ho be tur chuan an han thoka tin Israel mi te chuan Gibea khwa a chuan be turin chan an han siama tin Benjamin thla te chu Gibea khwa ta an lo chuaka chu mini chuan Israel ho zinga mi singni le sangni an ron that ta buai maya tin mi pui ho Israel mi te chu an han in fui le a an be chan nia an be na muna vek chuan be turin chan an han siama tin Israel thla te chu an han chowa pathian ma a tlai thlengin an han chapa kan nau Benjamin thla te hi beiturin kan han thok le do ni emniang tin lalpa an zota tin lalpa chuan han be le ro u ati a tin ani ni in Israel thla te chuan Benjamin thla te chu an han hnaya tin Benjamin ho po chu ani ni chuan beiturin Gibea khwa ta an chuak ve a Israel thla te zinga mi sing khat le sangriat an ron that le ta buai maya chung chu khan dai keng mi an ni chuti chuan Israel thla te zong le mi pui ho zong chu an han chowa bethela an han kala an chapa lalpa ma an chua chu mini chuan tlai thlengin chu an ngeya tin lalpa hne na haral thilhan le remna thilhan de an hlana tin Israel thla te nen chuan lalpa an rona chunglai chuan chuta chuan pathian thutlung bom chu a oma tin chunglai chuan aruna fa Eliezer fapa Finehasa chuan arunga bol thin ani a kan una Benjamin thla te chu kan han be le ange kan ban san to mayang ti in tin lalpan han choro u naktu ka chung in kuta kapedo do ne atia tin Israel ho chuan Gibea khovelat chuan changtu an inda ruta a tin Israel thla te chu Benjamin thla te be turin ani thumni chuan an han thok le a ni dang ang bok khan Gibea khwa kho be tur chuan chan an han siam le a tin Benjamin thla te chu mi te be tur chuan an ba chuaka khwa chu an chua sana ti chuan ni dang ang bok khan mi te chu be in an that chan le tamaya phul faya Bethel kho chho na le Gibea kho kong lam liana te chuan Israel ho chu somthum an thata tin Benjamin thla te chuan amma ang bok khan kan ma a an tlom le ta e an ti a Israel thla te ro chuan itlanang ukhai khopuya ta hi lam liana itol chuak ti rang u an ti a ti chuan Israel ho zong chuan an chan mun chu an chu sana Baal Tamar muna chan mun an siama tin Israel ho aruka lo chang rutu te khan an chan na mun Maregeba munata an lo chuaka tin Israel ho zong singa than chiao singkhatin Gibea khwa chu an bea an be chu an sang an in be chu an sang ngei mai nima sela an ni chuan an chan an achedon tangei mai ti zong an shilo tin lalpan Benjamin ho chu Israel ho ma a chuan a tilum chiama Israel a thla te chuan chu mini chuan Benjamin ho chu mi sing ni le changa le zariat an thata chung ho zong chu khandai keng mi vekan ni Israel ho vinan hne chuti chuan Benjamin a thla te chuan an tlom ta ti an lo in sheta a Israel a thla te chuan Gibea kho be tura aruka changtu te an da kha an rina wangin Benjamin ho chu an han nung tol san ani tin aruka changtu te chuan Gibea khwa chu an bot thuta ti chuan
aruka chang tu te chu an in zar dara khwa mi zong khandain an be ta chiama Israel ho tele aruka chang tu te khan an in tiam na chu khopui chunga mei ti khuk ngut ani tin Israel ho te chu an han tol ria ti chuan Benjamin ho chuan an han be chana Israel mi te chu somthum lai an ni an thata kanin be tir ni ang bok khan kan ma a an tlom le tange mai an le an ti a nima sela khopui chunga chuan me khu alo din tak lo vele Benjamin ho chu an han le hoya tin ngai te khopui chu apumin van lama a khu chho tangut maya ti chuan Israel ho te chu an ron in her le ta a tin Benjamin ho chuan makan ti hle a an chan a chedon ti an sheta si a chu wangin Israel ho te ma a chuan thalir lama an tlan che ta a nima sela an zui ngata tin khopui ta lo chuak te chuan chuta chuan an lo ti hluma Benjamin mi te chu an hual ta thlata an ma ni chhuana lam gebea dep an cholna hmuna an pha a Benjamin ho chu mi sing khat le sangriat an thia an vai chuan mi chakwai sen chiaw an ni tin an tola thalir lam rimon lungpuya an tlan chia a mi sanga chu lam liana te an rota gidom thlengin an zui ngata mi sang ni an thata chutiang chu mi chuti chuan chu minia Benjamin ho thi zong te chu khandai keng mi chiao sing ni le sanga an ni a an vai chuan mi chakwai sen an ni mi zaruk ero chu thalir lam rimon lungpuya an tlan chia a chu mi rimon lungpuya chuan thali an oma tin Israel ho te chu Benjamin ho chunga chuan an thok le a khopui su chunga mi to phot chu rante an hmu apiang te khandain an sa tlum zela chu lo po chu khwa an hmu apiang te po chu an hal zela rorel tu te bungsum ni pakhat na Benjamin ho tan nupui tur tin Israel mi te chuan mi spe khwa a kan zinga mi tu ma in kan fanu te hi Benjamin ho nupuya inei tir hausu ang ti in chia an chama tin mi pui ho chu bethela an kala pathian ma a tlai thlengin an thua an te chwa in an chapwak waka an ni chuan olal pa Israel te pathian eng ti ziange Israel te zinga hi tiang thil hi alo voina hian Israel te hi nam khata kim lo tange kan ni le an ti a tin he ti hi ni a atu ka chuan mi pui ho chu zi taka an thowa chuta chuan mai chaman siama haral thil lan te le rem thil lan te an hlana tin Israel thla te chuan Israel nam zong zinga lelpa hne na pungkhom ho zinga hantel ve ho lo chu tu te nge ni le an ti a mispe khwa a lelpa hne na kankal nena hankal ve lo apiang te chu ti lum ngei turan niang ti in chia an lo cham to tlat si a tin Israel thla te chu an na Benjamin ho chungchanga chuan an in chir ta a voina hian Israel ho zinga nam khat chu chok an ni ta si a chunna te tan chuan an nupui tur eng tin nge kan ti ta kang le kan fan nu te hi nupuya nei tir ho lo turin lelpa ming charin chia kan cham to sia an ti a tin an ni chuan Israel ho namzinga mi tu number nge ni mi spe khwa alelpa ma a han inlan ve lo hi le an ti a tin ngai te pungkhom ho na hmuna chuan Jabez Gilead mi te chu pakhat ma an kal ve lowa mi pui ho an han in siar chuan ngai te Jabez Gilead rama te chu pakhat ma an lo la lowa tin in khom ho te chuan
mi huai sen chachiao sing khat le sang ni antira kalta ula Jabez kili drama om te chu meichia le fanau te te tenen khandain vasat lum vek ro u tin in ti dan tur chu hetiang hi ani mi pa zong zong le meichia mi pa mut pui to pot chu ti boral vek ang cheu ti in thuan pe a tin Jabez kili drama om te zinga chuan nula zali mi pa la pol ngai hau lo mi pa la pol nga ngai hau lo an mu a ti chuan an om na silo khwa chuan an shwaya chu kana an ramani tin in khom ho zong zong te chuan mi an tira rimon lungpuya om Benjamin ho an vabia a an hne na inrem na thuan puanga tin chu vele chuan Benjamin ho chu an lo kir le ta a tin Jabez kili rama meichia ho an zwa te chu an pe a ti chung po in an la in dai talova tin Israel namzi nga lalpan in thliarna alo siam ta ka wangin mipui ho chu Benjamin ho chunga chuan an in chir ta a chuti chuan in khom ho upa te chuan aladam te nupui tur hi engtin nge kan ti angle Benjamin ho zinga an meichia te chu ti boral an lo ni ta si a an ti a an ni chuan Israel nam hi ti manga a lo nan Benjamin ho la chuna te hi engtin nge thla kan nei tir the angle kan fanau te hi nupuya kan nei tir the si lova an ti a Israel te chuan tupo Benjamin ho nupuya nei tir piang chu an chedong in omro se ti in chian lo cham to si a tin an ni chuan ngai te u Bethel marlam Bethel changa sekem kalna lam lian chwa ka piang Lebanon chim lama om silo khwa a kum tin lalpa tan kut a om chin kha an ti a tin an ni chuan Benjamin kha te ho ne na chuan vakal ta ula grape muna vachang ru ro u tin lo clear ula ti chuan ngai te u silo khwa a nula ho lam na a lam tura an lo chwa chuan grape munata chu an lo chwa grape munata chu lo chwak ula silo nula ho chu mani nupuya tan man che ula Benjamin ho rama kalve kang che u tin heti hi nianga an pa te emo an nu cha te emo soi sel tura kan hne na an lo kir le an hne na mikhongai ro u khai indo na a khan an nu pui tur kan lo man sak chu ta si lova nangni la inin lo pe bok si lova lo pe ni ula thiam loin lo don si a kalo ti don nia ati ti in thuwa pe a tin Benjamin a thla ti chuan chu tiang chuan an ti a lam ho ji nga mi an ma ni za cheu nu puya an mana an kal bo pui ta a tin an ram lama chuan an honga khopui te chu an chei le a chuta chuan an ta a tin Israel tin chu vele chu ta chang chuan Israel a thla te chu mani chi le mani namin an in tel sang le a chuta ta chu an mani ram chewa chuan an lo ho le ta a chung lai chuan Israel te zinga lel reng an om lova mitin in mani chati zong in an ti mai ani athu kan chiar te lelpan kan za ta mal min som sakro se